Movie Plus channel kan lau let ta voina kan movie recap tur chu Hong Kong Ghost Stories sangni som pakhata anti chwa khani meiche pakhat Jennifer ti mingpu chu athona tur school lampanin taxia alo chuang meka ani masaber tur ani awang chuan aphur rualin ahupur ruhle amun athlen chuan ra chu asur buan bu ana athona tur school lian zet mai chu are diak mai Naupang chen khat lo tlan te chu staff room umna lam lo zot ma sila tu man chang du lawin an kalsan hlom ama puitu tur zonga awa hnuah Zirlai pakhat dondoni ama chawa basketball lo khel mek chu ahmuah substitute teacher tana thoktur ani thu Jenniferin ashil chuan chhun chol hun ani awanga thil eya an chwa vek thu dondoni chuan ashil staff room ako hmu hnuah akalsan zuya Staff room chuan Miss Kongi alawm an pahnia an titi dun lai mekin school principal Miss Wangipo aron lut ve a atuk lama chunu class laturin le vo in chu ala chol thei thu Jennifer aron shil an history zirtir tu chu araya wangin thla engemaw zat chung chol ala a chumi ai chu Jennifer chuan a odon ani atuk lama class latura anin shil hnuah Jennifer po aho zuya phurle thathau zeta atuk chonu class latura Jennifer akal le chu staff room kha alawra khwai mai dokana Miss Kongin thuziak alaw nu chia chu chiarin class 4 ia class latura ati na alawni chumi class Zirlai te chu annin hlein an chimom ema chuwang chuan film khur turin acha telbok Mahse Jennifer chu chung naupang enkol har tak te enkol chu aphur jok ma emoti turani in chung lama chho thuain 4e classroom chu azonga Mahse maktak main ahmuzau hau lau thil makle tak pakhat chu school building lian le zau taka chuan naupang tu ma an ummya labok chu chhun e hun ani wangan yange ti don poin chu chhun e hun apel dai to boxi chutia mang angle rel rubuai zeta a omlain ahmani lama meiche pakhat dondoni bok chu ahmuleta apuina alawdil ngal chuta vanei thlak takin dondoni chu 4e class ami alawni ve hlau mai an classroom lampanin ashwai ngala class chunga lu chu an bing chen lutuka wang chuan abeng atikham ngal takzet sanghazor navel ni omani a chen alawin nial boy lain chen khatin blackboard ta thilan lo ziak boka bolhlola andu na lai laya pain anokhle Mahse chungzong chu haiderin in mel sha tirna ani zoa history class chu achan ngal mopa amairo chu tu man azir tirna reng an ngai thalo anlawin biak lawle annui vela Jennifer po chuan Miss Kongi shillong na kha adikani tirel ruchungin azir tir dan kalmang chu athlakta atuk lama historical movie an en how tur ken atum tho shelin ahlim lamzonga anjir chuan anrilru an pek jok ngei abei se yani ngai na zong te ni chuan milo like sakla subscribe button khamilo mi sakvi keu bokla athon vikani kha o Mahse tuman athu soi chu anlangai thak sak chuang lau cheu dondoni ti chau lau chu ani chuan Jennifer thu soite chu uluk takin alawngai thla a an bawruak chuk chhezwal turin mi pati mo deuh hau chuan noiza siam nan an soi chhezui Mahse Jennifer chuan mena thlakin class chu alak chhunzom mola chumit lai lam chu lo langin Jennifer chu bazara mamo le turin alokal kwal mek mani inzur na muna chuan Zirlai Naupang meiche chen khat chu ahmuhlol hlom anzinga dondoni pokha lautel vereng mai Mahse ani chu achiante angno takin azak zumin azam hle avoi khatna ani te asiat an customer tine na an haulain an ma a Jennifer chu awa inlan thuta boina asiam zui chu hlawin midang chu antlan cheta vek mai Mahse anzinga mi keroli chu aman man hlau khun khan takin thu chashil chuan azil mola chuwele keroli chuan ngai dam dila hnekin midang nuna boilo turin alo chi le chep ngwai le chaw zeta Jennifer chu ho in athleng chep to tia abial palui changan alo ngak reng mai chance voi khatal pele tura angen chuan
kum thum liam ta a chance voitam takapek to thu in Jennifer chuan alo changa Mahse la chang chu alu lul kher mai kaldu tamai lo chuan kholaya mi hmu lain a ma a aching chiro pani chu ti ngai na shelo zeta Jennifer a lain apa Abraham chu aron thleng hlol ron tlan vatin akuta kok sia chungin afanubul naya amole vai chuan police akawang ti in changa chu awawa in a thlen hnuah Jennifer chuan thil thleng te anu zeni hnena shil siamin achap hiala ama anin ngai zon lain changa chu rui buain arui luata abial no Jennifer chu adu lo chung aswalani chung thil thleng te awangin Jennifer chu anun a she ema pon po chhuak lawin hunrei tak chung atum imani anu zeni chuan athiamang to kalo hnemin ahun kalto te chu thengila malam pan turin afui sawa skula zirtir tuhna amu tharpo atana chawna thatak nia asia thu ashil telbok chutia anin fui mol lain apa Abraham po aron lut changa alawinan le vai chuan doile rilun nau takalaw machon to law turin ashila atuk skul law langin Jennifer chuan athiamang tok le theito pin naupang te chu mason tir tumve bok Mahse ala hlo cham tluang zel chumai baka Zirlai Naupang filve bera asiat dondoni a epsina wangin arilru bairu hlebok class anzo hnuah Caroline hena chuan dondoni chungchang azot ngalwat Mahse achian mi pate chu ronin rolin nizan lamathil thleng te kha tu ma hena soi chuak lo turin anwawa Jennifer classroom achanga achhuak tia chu dondoni khamu in azui washroom lama alo hnu pon zuilut vezel Mahse la washroom a chuan tu ma anlo lawani chu engtia borwa ka thamral dai thenge ani ti rel rubai ze tangai twa chungin washroom chu chwa sanatum Mahse pon lama alawin kaltlat lau thong le mang ang ze ta chapin chan pui tu a aw ngal ruai Mahse tu man a awri an shephalau thok le khata light churon phesok sukin thil apangai lo chan chhauriaw toilet kong khar te chu ama a aron in hon chhuai rwalin te pachang tui chu aron in phu chhuak ngala fan blade thlok te chuan dar thalang chu ron deng ke in Jennifer chu a hlau to kher mai chu changani lau thisen chu banga chang ron luang chhuak nyai in zemak tak ein siama darkar tamfe aliam hnuah po Jennifer in a thlen thei tak reng lawa chuan apa Abraham chu mang angin police nena a report ta anni chuan a phone location and trace school building chunga alawm tlat chuwele Abraham le police ten school building chu andap kiltin kiltang anzon hnuah washroom kilsira khonglek lekin Jennifer chu alo chu khor hloka light an onwala thil apangai vek ti asian hnuah Jennifer chuan in lama hovat adu thu asoi ngal atuk zinga Jennifer aruma ha dam taka amut lain anu le pa te chuan relru lam tam lau nan nasat tak ane nia ngain hun engem bo chen ahna achanga chot latura an duhthu an lau soi duna chuti lai tak chuan Jennifer pon kol dongin miss kongi hne na changani ani chuan 4 naupang te zirtir tu tur anom lau thu le arang theyang bera ahna zum turin aron shila atira Jennifer chuan she taktia she in han phangyal Mahse la ti thei anei lo awangin apum tangenge school lo langin lunch break a Jennifer le miss kongite chu anlo ti meka engwanga 4 class Zirlai te chu ti mole swal nge anni tia Jennifer in azot cha chu miss kongin makti taka enin an skula 4 class an nei lo thu ashilta Mahse Jennifer chuan lo oi saklawin naupang tinen pon anin mo chen thole asia chian hlomzia asoi chala athil soi chu adik nge ni ti fianan classroom lampanin ashwai ngal Mahse classroom chu alodang tavek mai achung chu kum tam tak an man to lo ti siat setin alo chul rupa classroom ai ma chuan storeroom a angjok ma chung thil a hmuin Jennifer chu alhau thong le chanta an school principal Miss Wangi chu lo langin hun kalto chu heti hian soya Kum5 ni liamta a an skula chuan 4 class nein Zirlai Naupang po an chanem hle
Mahse an zinga chuan Zirlai pakhat midang tina an ti du da le an hmusit run em a ve tlat chu naupang thinrim na in mung na satak chu apuak ke ta skula petrol abura ron kingin classroom chu a halta hnuah mi som pali in nun na chanin an zinga chuan zirtir tu pani Zirlai Naupang chan tum tu te chu an kang hlum tel bok chu thil thleng chuan an school ming chian na thlen na sa hle chu wang chuan chatua na tan class 4E chu an cancel ta a thusia te chu Jennifer in a oi thei thlot lo engtinge naupang te le classroom pa ngai takha a hmu thei a shethiam thei lo principal chuan class 2A la turin arwat zuya anni chu an school class chaber ani zing lama class alak to do na wangin Jennifer chu alawm ru hle I he lawin apum ngala a ho ko nga chuan changa bok khan alo ngak voi khatal chance pele tura angen chuan ti boy to lo tur le anu na ronin lan David to lo turin Jennifer chuan ashil shepa kalzelin dondoni chu ahmel mai duk the thwa in atok hlol thil thleng chungchang azo ma hawin ani chuan skula le to hau lo tura shilin atlan chezuya in chung alu rwalin an pastor chen khatle anu le patina atana an lo chungchai sakmek chu ahmu a in mel shatir ngala atuk zinga Jennifer chuan ahma zana dondoni warning kha haiderin skula akal lui te thau class latura 2A classroom alu chuan ahma a 4E Zirlai Naupang te bokha an lo chu chup mai ni chu athil mu chuan a chongin laule chizet ta chwa atum chu Zirlai mi pachen khatin kong an lo la dal khang lang zui pangai taka class la turin an shil zuya Jennifer chuan angai tua na mai ni tia in shil mot molin borta azirtir tur aziak zunga thok le khata Zirlai te chu thlarawa anron chang chwal hlom mai an zinga pakhat chuan alei seizit mai chu achwa zul zula chen khat chu bawrwa ka thokangin anon hnai chil ruak Mahse rang zeta Jennifer a hoilet vele anni chu pangai takin an lo chu chap le loisi Jennifer in dondoni a hmu vele ani chuan rang taka kal turin alo signal wat chu vele Jennifer pon kongkhar hongin a thei to pachak chuan atlan ho ngal hloka ina thlen ma in a ho konga dondoni chu ahmule ta ani po chuan azan masalama ashil ang bokin voi khat ma skula le to lo turin ashil le Jennifer in a chan azo chuan Zirlai Naupang dangten tha an tum tho in a changa chu thu ashil zo hnuah angai te bokin akal san le ta kalzelin changapon adan ngai te in alo ngak le ran to mu lau der maka kal atum chu changan lau ti dingin ni chin loka Jennifer in bawruak abiak mot lai alo record chu ahmu tir chuta chia chuan dondoni po chu thlaraw ve thawani ti ashethiam chhota Jennifer lau thlabar zet mai changan ahmu ta ka chuan ramhuai no chuak thei mi pakhat master anti mai chu apan puya chu pa chuan school chu thlaraw swalin an chen chil thu ashil hnuah thlaraw swalten anti boy pal thuta ti in chemte thil ti thei ape a ina thlen chuan alore chhiap mai anu le pa te an chuak ani ti a shengal chu veli len line chu riral ralin alak nak chuan Zirlai Naupang thlaraw swal te khani in khoya ma tlan chian na tur anei lo thu anon shil Jennifer chuan hlau zetina off ngal Mahse a phone chu aron rile tlat chuta le lama changa ochi bai zet main achunga thil engpo lo thleng tur chu lo pom mai turin aron shila thok le khata lai chu aron de ngal zeu mai chuwa chapa a phone atang chuan rimak danglam le chi bai zet aron richel chula masterin apek chem thil ti thei chu she chhuak zokin na zetin a phone chu achun pop mai chu vele bawruak chu aron zia ngal atuk lawin hrechhuakin Jennifer inu zeni chuan an chenom te phone a fanu chu aron bia a chan chu zan masalama Jennifer in a phone ati chia tawangin aron kol tlang thei lawani bizeni chuan a fanu shil angin tuna athona skula a mek thole Zirlai Naupang fel tak pani class 4E ami ten an lau chiaw out tho soin
pakhat zawk chu Keroli ani thu ala ron shil ta deuh Keroli chuan phone chu la in anu chan him adu ani chuan arang theyang pera school ron thleng turin thu apezui hun khora lawin Jennifer chu school a thleng ngal Zirlai Naupang te chu anni na dik tak thlaraw angin anlo dang lam vek to chu mai ba ka Jennifer nu zeni chu tukver bianga nam thlak mai thei turin anlo din tirwa bok ama nge anu nu na chan himadu tia Carolina zo chuan kan pahni in tia a chan vele a chem thil ti thei chu a phur ngalwat chu chem thil ti thei chuan eng tang lam zet mai chwa in a en ema wangin thlaraw swal te mit atidel hial mai Mahse an zinga pakhat chuan bizeni chu tukvera anam thlamman tlat kapo chhon lawin anuk achat ngala Jennifer in leidaya anu ruanglet renga mu rualin a thinrim na aso sang hle a chem teken mang chuan thlaraw swal te chu amal malin avit mia Zirlai pakhat pangai mel zet chuan thatlo sham turin ngen cham chi Mahse anun na azwa sak chuang lau reilo te hnuah police depon crime scene churon thleng vatin Jennifer chu anman ngala ani chu ril rubai poisak reng nei lau a ang tak zet ani anole pate po an fanuk muturin mang ang zetin anon thleng chopchil ngal chu vele anu zeni chu thi chu soilau skula po alokal reng lau chu ni in makti zeta Jennifer in thil thleng azo chuan 4E classa Zirlai sompali lai mai rong taka Jennifer in atha thu police officer chuan ashil phong mai chuta mi papakhat school principal nia in chhal chu aron kal Mahse chu pa chuan dot asoi thu le Miss Wangizok principal ani thu te karei lo te liam ta a substitute teacher ta na Miss Wangin aroi thu ba ka Naupang te kha atha ni lawin Kum5 ni liam ta athil thleng ani thu Jennifer chuan asoya chu vele principal nia in chhal pa chuan Kum5 ni liam ta athil thleng chu police te hna soi chhuakin mi tu pon kha an chiat to na lung chiat thlak zet kha an chi zelawangin chiat na rap thlak thleng chu an thup tlat ta a kha kang mei chhuwa kanun na chan ta te thalak po an lakol thatvek thu a shil zui bok kapbor chu nor tolin Zirlai Naupang nun na chan ta te baka zirtir tu pani nun na chan te thalak po alawin tar kwaw mai zirtir tu pani te chu tu dang ni lawin principal wangile miss kongi tenge yan ni Jennifer tual thana siam shei chem thil ti thei emo ati kha screwdriver lawni rengin chu screwdriver chu nimin liam ta loka abial pahlui changa inti hlumna manwa ani le zel bok khazana master ne na shwai tu changa emo ati kha ama diktak nilawin at haraw mai lawni thil thendan kim chang thlaraw swal tena athluak an suk sakdan asya thiam vele Jennifer chu mol inti zetin anui wara arang theyang bera labau turin police te chu angin ngal police vena achutlu hnuah pon lama chuan hoi chhuakin dondonin a basketball sotir ewin alaw enve kala a basketball sotir la chu changa lubung alani zui ole khati zong kha voina tana kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai hlut saka atira changa top thleng min en sak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni hnuah vek ole